Thingtlang nu maw? Bung hnihna. Mak ti deuh chuan ka en reng a, engei sawi awmzia ka tih chuan Lut tawh rawh a ti daih a. Ka lo en liam phawt ang che ka tih chuan a ngai lo lut hmasa rawh a lo ti thuai a. Ka hnial duh ta bik lo a, a nih leh phawt aw ka lawm lutuk ania ka tih leh chuan a bu nghat a. In lam pana ka kal lai chuan ka hawi let leh a, motor chu lo la ding reng a. Hawi let tawh lo chuan ka kal zel a, kawngkhar bulah chuan ka va ding va tawh a. Kawngkhar chunga ka patea hming lo intar ka hmuh chuan ka thaw deuh huai a. Robert-a khan a dik loah min hruai ang tih ka hlau ru lutuk a. Ka patea te in tumah pawh zawt lem lova a hre chat chu mak ka ti ang reng viau a ni. Doorbell hmeh tuma ka kut ka lek kang chiah chu chhung lam atang chuan kawngkhar chu a lo inhawng a. Ka patea lo niin min hmu chiah chu Zothan a lo ti hluai a. A hnungah chuan mipa sang thang reng tak hi a lo ding a. Mama nih ka ring a, kan tet lai khan kan inkawm thin a. Ka nutei pawh lo lang vat a, Awi Zothan kan ngaihtuah lutuk che lawm. Engatinge min lo call lo, engtinge i lo thlen theih zawk a? I bo ta emaw kan tia i patea leh hei Mama hian Lo zawn chen tum mek alawm a ti nghal zung zung a. A ka lo call cheu a pate nen a tlang thei lo a ka tih chuan a van zia lo e aw. Hawh lo lut vat rawh u. Mama i u Zothani bungrua ho hi lo la lut rawh tiin Mama chu a hrilh nghal a. Min chhuk melh deuh a, ka en ve chiah chu mit a la sawn deuh zuk mai. Ka bag vel chu a lo ban nghal vat a, i nuin a lo call a, i lo la thleng lo tih pawh kan hrilh ngam reng reng hleinem. A inbual kan ti ringawt che a, i nu chu hlauthawng hma che ni bawk sia. Nakinah tha deuhin i hrilh dawn nia, Patea chuan a ti a. Sofa room kan thlen chuan ka nutei nen chuan kan thu vat a, pindan atang chuan hmeichhe pakhat hi lo chhuak a. Pa, U Zothani lo thleng tawh ami? a rawn ti lang lang a. Marilyn-i mama phirpui a ni ngeiin ka ring. Mama leh Marilyn-i hi phir mah ni se, mipa leh hmeichhia an ni a. Phir pawh nang lo. Tunah phei chuan Mama sang tawh sia Marilyn erawh a te fel fai at thung. A lo thang hmel tha tawh bik khawp mai. Mama leh Marilyn-i hi kei aiin kum khatin an naupang a, mahse kan inkawm tawk ve em em thin. Kan tet laia Aizawla kan zin changa kan haw dawn ni apiangah Marilyn-i ṭah nasat thin zia kha ka la theihnghilh thei lo. Aw, lo thleng tawh anih hi lo chibai ta che, Pateana tih chuan Marilyn-i chuan min lo pan vat a, nui sang chung hian min chibai a. Min la hria em? a tih chuan ka hriat thuin ka chhang a, i van hmel tha tawh em em tih pahin ka bulah chuan a lo thu vat a. I u Notei chu Delhi lamah a awm a, kar leh hian ani pawh a lo haw ang, ka nutei chuan a ti a. Patea te hian fa pathum an nei a, u Notei an tih hi an fa paupa ber a ni. Meme, Marilyn-i'n koh dan a ni a, nang i u Zothana inbualna tur tuilum ka chuan kha lo va tilum tha leh rawh. Chaw kan ei chhunga lo so hman tur khan chawhmeh te kha lo va tilum rawh. Ka nutei chuan a ti a, Marilyn-i pawh chu a tho zui nghal mai a. Nute, ka ril pawh ṭam lo, ka ei lo mai ang ka tih chuan a, a chi lo em mai a. I pate nen chaw eiah kan lo nghak reng che lawm a ti a. Chaw eiah te min lo nghak duh chu ka lawm takzet. Ni e, i ei ngei a ngai ang. I nuteiin i duhzawng hlir a lo siam sak che lawm. Pathia chuan a lo ti ve leh bawk a. Mama chu ka bag ak chungin luggage nen chuan inchung chhohna bul step ah hian a lo ding reng a. Nu a tih chuan bungrua hi bul ang reng tak hian a tih zawm leh a, a tawng tam vak hmel loh khawp mai. Ehe Bawia, i u Zothani bungrua kha maw? Mai mai room ah lo han dah mai rawh tiin Nutei chuan a hrilh a. Inchung chhohna step ah chuan a pen chho nghal hlawk hlawk a. Zothan, pindan ruak dang pawh awm tho nain nuam lo i tiang tih kan hlau deuh sia. Mei mei room ṭawm ve rih la nakin ai duh chuan pindan danga insawn mai dawn nia. Ka nutei chuan a ti zui leh bawrh bawrh a, Nute kei chu min ngaihtuah suh u. Marilyn-in nuam lo ti zawk ange ka tih chuan a teuh lo mai, Mei mei te chu phur mah nak lai a. Au notei nen hian an mi zain ang si lo a. Mama lah mipa nih vang hian phir e ti lo hian a inmil der bawk si lo a. Ṭhian kawm tur te hi duh thei lutuk a. I lo awm tur a hriat phei chuan amah hi lawm lawm ber. Nui chunga tih chuan kei pawh chu ka nui ve tho. Choka lam atang chuan Marilyn-i chu chaw ei theih tawh tiin a rawn au lang lang a. Patea chuan va ei phawt ang u Zothan, chawi khamah i intifai ang a, i hahdam thei deuh ang thawh vut pah chuan a ti a. Choka lamah chuan kan phei a, Marilyn-i chuan kan chaw ei chu min vil reng a. Nutei chuan eng emawni min zawtin amah chu a titi reng bawk a. Ka pate erawh pa tawng tlem lutuk a nih vangin a tawng meuh lo. Zothan, Mama hi chu a tet lai ang tho khan a la tawng tlem reng a maw? Mite i be hmasa khat a nia. A chhungte ngawih ngawih pawhin min kal pel tawp zel, i be hmasa hram hram thin dawn nia. Ka nutei chuan a ti zawm zat a. Chhuikhamah chuan nutei nen mah seng fel a phal tlat lo a. Intifai turin Marilyn-i chuan ka pindan tur lamah chuan min hruai chhoh a. Pate te in chhung hi a lo zau phian bawk si a. Marilyn-i nen kan room tur pawh a zau tha khawp mai. Marilyn-i chuan ka thawmhnaw dahna tur vel leh ka rem vena tur ho chu min kawh hmuh zung zung a. I inbual chhungin i thawmhnaw ho hi ka lo tihfel sak dawn che mi a tih chuan ka lo hnial vat a. A nih, i inbual zawh kan tifel dun dawn nia a la ti hram a. I fel si, ka lawm lutuk a nia ka ti ta ringawt a. A ho lutuk, unau inkarah ka lawm e ti ngai lo a lo ti ve vat a. Takah kan pindan bul chiah hi Mama pindan a nia chuan ding lama kal zela kawngkhar lo awm hmasa ber saw u Notei ni ve thung a a tih chuan ka bu nghat nghat ringawt a. Naktuk emaw Kan inchhung vel pawh zau lem lo mahse kan en kual dawn nia a ti leh a. A tha viau ang ka lo ti ve thung a. Phone lo ri chu ka ban nghal vat a, ka nu a ni a. Chanchin engmah ka la hrilh lo tak alawm. Bawihi inthleng tluang a maw a rawn tih chuan aw tluang e. Ka lo call hman lo che nu kan mu tawh dawn a. Tin dawt ka hrilh ta ringawt a, aa pawi loh chu. Enge an a nuam dawn em a tih chuan nuam dawn khawp mai ka ti vat a. Ka nu chuan enge mawni awm dan tur vel min hrilh luam a. Lo dam tha ru aw ka tih chuan nang pawh hriselna ngai pawimawh ang che a rawn ti a. Marilyn-i chuan kan inbe lai chu min lo en deuh vang vang a, i lung a leng em a tih chuan ka mittui chu ka hru zauh a, ka nui lui bawk. Leng lo e ka ti ve tak nain ani pawh chuan a hrethiam aniang a nui var var a. Va inbual tawh rawh a lo ti vat a, ka la inbual lo tih hrechhuakin towel chu ka phawrh chhuak a, Bualinah chuan ka lut nghal a, ka inbual zo chu ka zang hawkin ka hria. Ka chhuah leh hnu chuan Marilyn-i chu a lo ang hlak hlak a, min hmuh chuan a lo nui var var thung. A nuam em? a tih chuan ka bu nghat a. Keimah vanga ang a nih loh hram ka beisei. Pindan bang chu Mama room lam atang chuan a lo inchum ri dawt a, ka phu zawk mai. Marilyn-i pawh chu a rak deuh that a, Rolohpui hmelah haw rawh a ti deuh hlur a, hepa kan inzia hi chu aw tiin min lo en zauh a, kan inhrik pakhat a nia, kan thenawm ami nia sual rap thlak pui tak a ni a ti sar sar a. Bang chu a lo chum leh dawt thin a, tu tak ni maw? Sawti lai puan zar phen chaw ka inthlakna pindan a nih sawtah sawn va inthlak mai rawh tiin Marilyn-i chuan inthlakna tur min kawh hmuh a, khuma ka thawmhnaw hak tur ka dah chhuah sa chu laiin ka pan vat a. Mama pindan nen kan indaidanna bang a lo ni bawk nen. Mahse bang hi a chhah that hmel mai bakah a phui tha em a zia phian ang chu. Ka inthlak lai chuan phun ser ser ri ka hria a, mipa aw ve ve a ni. Mama leh thianpa chu ni maithei pakhat zawk chuan mikhual in nei maw a ti sar sar a. Mikhual a ni lo, Papuia fanu nia, Hetah college kalin a lo awm dawn a tih sar sar chu ka hria. Nula maw? Pakhat chuan a ti leh a, thawm chu a reh zui daih. Ka inthlak zawh hnu pawh chuan ka ngaithla reng a, khawi mi nge tih thawm ka hriat leh chuan ka ngaithla kar a, Tlabung ami titu chu Mama aw ni. Nui hawk hawk ri ka hre zawm nghal a, Tlabung a, thingtlang nu tina ni maw? tiin a nui leh hawk a. I tawng ring lutuk Mama chuan tiin a lo khap a. A hmel that pawh ka ring nek lo e a tih leh chuan ka sa phat mai. Min hmuh hma hauh a ka lan dan tur thleng thleng a chhe thei ang ber tura min ngaitu leh thingtlang atanga kal ka nih vanga min hmusit em em tu chu ka hmu ve chak khawp mai. Lungawi lo zetin inthlakna pindan atang chuan ka chhuak a, Marilyn-i chu phone khawih mawlh mawlh chung hian khumah a lo mu than tawh a. Lo mu ve nghal mai rawh, naktuk ai bungrua ho chu kan ti fel mai dawn nia a tih chuan ka hnial lo nasa. Zingkar atang tawhin motor ah ka chuang char char a, ka chau ve tak zet tawh a ni. Khumah chuan ka inthawlh ve ta thuai a, Marilyn-i chuan a phone chu dahin ka lam a lo hawi a. Aizawl chu nuam i tih hmel em, enge i ngaihdan a lo ti a. A nuam dawn viau chuan ka hria ka ti ringawt a. A that chu kan college kalna a inang dawn a, a nuam dawn mahse kan subject lak a inang dawn lo a, mama nen in subject lak a inang dawn a ti zui leh a. Eng eng emawni chu sawiin a ti ti a, a nui apiangin a biang sum fiah zet chu a lang kalh thin a. Keipawn biang sum lehlam lehlamah hian chiang vak loin ka nei ve bawk. Meme ti duh zawk em ka tih chuan aw duh zawk, Meme min ti rawh a lo ti vat a. Pindan lehlam atang chuan Lalduhsang tiin ring leng lo hian mipa aw chuan a rawn au leh a. Lalduhsang tih hi Marilyn-i hming pum a ni. Roluahpui, Rochhepa haw rawh, bike ṭhing pa! Memei chuan mu chung chuan a ti ve chiam mai bawk a. Hepa kan indan em em hi chu aw a ti zui leh hlak hlak a. Tunge a ka tih chuan Mama thianpa. Ka nu thiannu fapa nia an in chu i hmu lo mi? Sawlai concrete building chho nga kha a rawng chu grey deuh kha a tih chuan a thim tawh lutuk a engmah pawh ka lo en chiang lo ka ti ringawt a. Kan in len in inkarah in pakhat cho lawm awm ning khawpin i la hmu mai ang a tih chuan kan nui ta ringawt a. Mi hausa fapa duat sual a nia mahse e sual over lutuk kan veng wanted a nia mama lah hi lo kawm ve ziah leh nghal a kan ning te a nia tih leh in Amah leh amah chuan sawi thinrim ni maiin ka hria. Bike ri ring thei ropui si nuthlawi la hre em em zui leh nghal a ti hlak hlak a. Mama nen chuan a inrual lo mi ka tih chuan teuh lo mai. U Notei ai pawhin kum khatin a naupang zawk kum 24 tihna a nih chu ti vat a. Mama pawh hruai sual vek tawh. An in ai mahin kan inah hian a riak zing zawk leh nghal a ti zui leh a. Memei chuan chupa chungchang ngawt chu min hrilh a. Kan ngei ve nghal deuh ngawt a. Nichina min sawi dan zawng zawng nen khan ka mil dawn lo sa. Muhil tura ka chhin siar siar lai chuan ka mitthla ah Doctor Robert-a kha lo lang a, ka meng deuh kawk a ni ber mai. A nuih zawnga biang chuar deuh thin te, a ha var nalh chet lo lang thin te, a tawng zawnga hmui mawi lutuk tak mai a tih chet vel dan te ka ngaihtuah chuan ka lai em em ringawt a. Ka ngaihtuahna avang te chuan kan zak leh rih a, min ngaihtuah zui ve tho ngem tih ringawt ka rilru a awm. Kan la inhmu fo ang kha tia engtik hunah nge khawi hmunah nge kan inhmuh leng le? Zinga ka harh chuan khua pawh a la var lo a, kan ina awm emaw ka inti a mahse ka bula mu Marilyn-i ka hmuh chuan a ni lo tih ka hre chiah. Mutui em em hian a lo thaw ri deuh sak sak a, muthilh leh tuma ka mit ka chhing chu Tho hma thang tih takah ka muhil thei ngang lo. Khum atang chuan muang changin ka tho a, ka kawr lum la chhuakin pindan atang chuan ka chhuak a, step ah chuan thawm dim thiang ber hian ka chhuk a. Khua pawh lo eng tan deuh. Aizawl chu mihring tamna leh lirthei tamna tih takah motor tlan ri chu a awm der tawh a. Boruak tha hi pahin tiin pawnah chuan ka chhuak a, ka hawi kual a, thenawm vel hriat bel nan tiin ka kal kual a. Nizana Mama pindana lo kal pa bang lo chum ri dawt dawt thin tu pa te in awm ang deuh chu ka zawng a. Concrete in chhawng nga laia sang, grey leh sen duk deuh rawng ka hmuh chuan ka en vang vang a. Gate tha tak hian a inhung thlap a, hetiang in lian lutuk hian luah vek tihna emaw ni le? An garage lam ka en chuan motor pawh a lo inhung hnem kher mai. Ngawi teh saw ti lai car saw hmuh tawhna ka nei tlatin ka hria. Doctor-a car kha a ni mai angem? Ka phul hlut hman a, mahse motor inang chu a tam em mai, a ni ringawt lo vang kan ti leh rih a. Khua pawh a var fel tawh a, in lama let leh ka tum chu bullet hi ring zeta race vak vak pahin ka lamah hian a rawn tlan a, kawng sir lamah chuan ka lo tawlh kiang vat a. Min lo hnaih chilh thut chu ka insaseng hman lo, min lo tai deuh ti tih a, leiah chuan ka thu thla hnawk a, I mawl emaw ni le? Ka rawn tlan luh dawn kha i hmu lo mi, khawngaih mit i dah? Ka that leh that loh pawh min zawt loh chuan bullet khalhtu chuan a ti deuh hlur mai leh nghal a. Ka inbeng fai a ka tho a, kawng sirah ka kal ve mek kha ka ti ve ngat a, a mask a vuah a, helmet a khum bawk nen a hmel erawh ka hmu thei lo. Mahse ma palianin a hleitling takzet, a bike atang chuan lo chhukin Mawl lutuk mai a rawn ti zui leh a, i na em tia min ngaihsak chu hnai lo mai. Ka kalsawn ve mawlh mawlh kha mawle ka tih ve hlak hlak chuan mit ti zim deuh sun hian hnai zetah hian min lo en a. Tunge i hming? a tih chuan ngawi rengin room fe mai hian a mitah tak chuan ka en a. Hey, Mami i hming ka zawh che chu ngeiawm zet hian a ti a. Mami ka ni lo ka tih chuan a nih i hming chu sawi ta che mawle tih pahin a helmet chu la thla a. A sam buk ve deuh lam chu a bike side glass a in en pah hian a siam tha mawlh mawlh a. Ngaihdam min dil rawh, kut kuang kuah than a ka tih chuan ka lam lo hawi hian a ri meuh hian a nui a, min lo pan hnai a. Kei hian nang hi ngaihdam ka dil chiang a maw? Amah a inkawh hnuah min lo kawk ve leh a. A kut bengin za zet hian a nui a, hepa hi aa deuh maw ni le? A nui lai chu insiam thain rum zet hian a rawn meng a, thil thleng ngai lo tur a nih chu a rawn ti ram deuh hmak a. Hnai set sawtah hian min en a, ka tawlh hnung hret a, min lo awm hnaih zel a. Khawngeiin in a awm a tih chuan i hriat a ngai lo tiin ka nam sawn a, Ngawi teh nang hi. Joshua te ina awm tur thingtlang atang lo kal khai ni em? Min tham lo zet a tih leh chuan ka ngawi reng a, chhan vak ngaihna ka hre lo. A sawi ang hian thingtlang atanga kal chu ka ni nge lawm. Ka ring dik a ni maw? a tih leh chuan, Enge buaina i neih? ka ti ta ringawt a, buaina nei hran lo e. I hawi her vel i mawl hmel danah thingtlang atang lo kal i nih ka ring deuh reng a ni. A tih leh chuan ka insum zo lo chuan a ke chu theih tawp a na chuan ka rah sak pawp a. Na ti deuh nge a zuang deuh ti tih a, thingtlang nu leh thinrim seh chilh zet a tih chuan kan nui hak ringawt a. Thingtlang mi awm lo ila nangni hi khawppui mi in ni bik lo ang. Chapo lutuk i bike ri rin rin nen ka tih chuan a ke a ka rah sakna lam chu dawm pah hian rum zet hian min melh a. I la hre khawp ang a tih chuan kan nui lui kher a. In lam panin ka kal zui daih a, ka hnung lam atanga an chhia min lawhna vel pawh chu ka hre lo der a ni ta ber e. Engtin nge tiang mihring hi nawm theih le? Chapo em em lutuk mai. A hmel that tehlul nena mi zia leh awmdan vel zawng zawng khan a ti chhe vek a ni. Ka va hawi let leh chuan kha pa kha concrete building awmna gate chhungah khan a tlan lut chiah a, nizana mama pindan a awm ve char char. Mei mei sawi pa kha ni ngei ang. A tawngkam a duh uluk loh danah te khan an hausak hmel bawk si a, sual hmel bawk si. Ka ngei zawng tak a ni. Inchhunga ka luh chuan Nutei chu choka lamah chuan a lo che mawlh mawlh tawh a. Kha pa vang khan ka tum aiin ka rei phah. Nutei chuan min lo hmuh chuan min lo nui a, I tei hawi vel ami a lo tih chuan, Nia, ka vak harh lai vel hi ka hre chiang duh deuh a ka ti ringawt a. Hawh thingpui lo in ve rawh tiin thingpui chu min lo thlit sak nghal a. Dawhkanah chuan a lo chhawp vat a, dining chair ah chuan ka thu vat a. Nutei pawh chu chawhmeh siam tur nen chuan ka bulah chuan a thu ve bawk a. A ti ti reng a, Nutei hi nut rilru tha leh tluang tak a ni. Mi pawisawi hlau tak a ni bawk. Ral atang pawhin min lo ngaihsak thei em em a. Kan unau Christmas kawr tur leh ka nu chenin min lo thawn thlap thin. Pawisa kan mamawh laiin rulh leh ngai lo turin min hman tir fo a. Ka pate chu engpawh ni se nutei lakah hian lawmthu sawi sen loh kan ba. Patean tiang nupui tha tak a nei hi a van neih thlak tak zet a ni. Nuam i tih awm em a tih chuan a nuam viau dawn chuan ka hria ka lo ti vat a. Kan awmna apiang hi nuam ti em em ila kan ni hlawh ni mai tiraw? A ti zui ve mai a, Me mei lah hi e, nulai ti lo hian thawh hi hre lo khawp a maw? I thawh rualin i kai tho ve zel thin dawn nia a ti a. I inang chiai awm loh chuan nuam i ti dawn lo a nia. I pate la tawng tam lo bawk si. Engmah hrilhna chang che a hre dawn lo a, chuvang chuan in inah i awm thin ang chiah khan i awm tawp dawn nia. Chawhmeh pawh ei chak zawng i neih chuan sawi la. Chutiang bawkin duh leh mamawh neih pawhin sawi mai tur. Ka nutei chuan a ti zel a. I hrethiam em? a tih chuan aw hrethiam e ka ti ve zel a bawk a. Dui neih pawhin tlang deuhin ka bulah i sawi thin dawn nia. I pate chu hrilh kher pawh ngai lo, mipa ania maw? Thil hi an ngaihtuah ve tak tak lo tiin nutei chu a nui zui a. Chutia patea chungchang a sawi lai chuan Pindan atangin a lo chhuak ve mek bawk a, Nutei leh Pate te pindan hi inhnuai lamah awm ni awm tak a ni. Zing kar karah min rel elaw? a rawn tih chuan a nui deuh vur vur a. Hei, i thingpui tur tui sial tawkin ka lo siam sak che nia, tiin Nutei chu tho vat a, a chawhmeh siam lai chu ka lo chhunzawm thung. Zothan, i va tho hma awm ve? I motor chuan lai chauh awm tehlul nen, Patea chuan a ti a. Niang chu mawle ka thawh hmain a lo tho daih tawh alawm, tiin ka nutei chuan min lo chhan khalh leh nghal. Zing tho hma thang tih takah thil tih than tawi chu thlah mai mai hi har nih hi, tih pahin Patea chuan chanchinbu chu a ban a. Nutei eirawng bual puih ka tum chuan engmah lo ti ngai lo, lo awm rawh tikhan a ti deuh tlat mai bawk si a. In lamah chuan upa ber chan ka chan avangin keimah hlir che ka ni a. Chet tur awm reng laia chet loh tlat chu a har ka ti dawn riau. Rilru nuam zan lo chuan eirawng a bualna bulah chuan ka tawlh ve reng a. Nutei lah a ti ti a, a tawng deuh reng bawk a. A khat tawkin zawhna min zawt ve chauh zawk a ni. Dariat velah chuan mama lo tho a, min lo hmuh chuan a mit a la sawn vat a, a lai deuh thin emaw ni. Nutei chuan, Nizanah Brian-a va awm rei leh awm ve a. A tih chuan Mama chuan a sam tuai vut pah hian awm rei vak na ang a ti ringawt a. Thil tha lo te i tihpui leh che em? Nutei chuan an ti zui leh a. A ngawi reng a, nang ai upa ania zui zui thin suh ka tih che kha a tih leh chuan. Mama'n a zui loh pawn U Brian-a'n a lo pan zel tho lawm. Hnung lam atangin Marilyn-in a lo ti ve thung a. A sam a thur viau a, a la ham bawi bawi zui leh nghal. Nang lah hi Mama tan zawng hi lo tawng ve ziah mai, Nutei chuan a ti a. Marilyn-i leh Joshua chuan in signal zauh zauh. Taka Zothan vawiin chu in peih leh in unau ho in chhuak ula, va leng khawthawng ro duh leh in bazar panga Nutei chuan a ti a, Mama leh Memei te lam ka en chuan ka tawng hun an lo nghak ni maiin ka hria. Nia, hmun hma hriat chian nan te pawh tha alawm ka tih chuan Memei chuan Nia, kan vak kual hrep dawn nia a lo ti vat a. I u Zothani hi hmun nuam deuh deuhah te in kalpui dawn nia ka nutei chuan a lo ti leh thuai a. Ka kal ve khir a ngai mi Mama chuan a lo ti ve leh thung a. I kal lovin kan driver ai tang ang chu Memei chuan a lo ti vat thung. Ngai e, i kal ngei ngei a ngai, i nai awm ngai chuang lo. Nilengin Brian-a nen thil sual tih tur ngawt in zawng leh tho ang. Weekday ah chuan tul lo ai chhuak tawh dawn lo a nia. Chawhmeh chuan chawhpah chuan Nutei chuan a ti zui leh a. Mama chuan hnial pawh a hnial lem lo. U Zothan, han intifai la, chawikham a intihfai ai chuan tiin Memei chuan min lo sawm a. Nia hei, chawhmeh hi a hmin chuan chaw kan ei thei ni mai, han rei lo ula. A nuin a ti zui a, Bualinah chuan a rualin kan intifai a, Memei hi chu nu ang che a nia, sawi tur a hria a, a tawngkam a tha bawk a, chutiangin a rilru pawh chhe hran lo. Kan intifai zawh hnu chuan kan insiam nghal a, Memei chuan inang deuh a inchei duh tlat avangin a thawmhnaw ho chu min hak luih tir a, pheikhawk thlengin. Incheina ka lo nei tha vak si lo nen ka hnial duh ta bik lo. Kan intiat tawk viau a, a kawr ho pawh chu ka tawk ve zel a. Make up te min hman tir ve a, ka lang senior riau hian ka hre leh nghal. Make up ka hmang ngai si lo a. Memei chuan ka sam chu min khuih sak a, i sam hi nalh ka ti ki chu. Samsei ka inhmeh ve lo a, samsei hi chu ka awt ve reng mawle a tih chuan, Aw zuah ve la i inhmeh awm emai ka ti vat a. I hre lo nih kha ka inhmeh lo. Ka sam sei ve thin lai chuan mama hian hmanlai pasal thai ang min ti tlat zel lawm. Chuvang chuan sam sei ka pu duh tawh lo hrim hrim. A ti a, kan nui a ni pawh a nui ve tho. Insiam zo inhnuai kan chhuk chu Nutei chuan chaw ei lo siam mek tawh a. Memei nen chuan a chaw ei siam chu kan pui ve vat a, chaw ei lai chuan vawiin tlai chu ei rawngbâwl a ngai dawn lo a. In chhuah pawn hmanhmawh phah lo ula, an tui hawp pahin a ti a. Taka, thenawmah chawi tur maw kha Patea chuan a lo ti vat a. Aw nia, kan kal loh chuan i nu Zuali lungawi lo lutuk ang. Nutei chuan min melh kual a. U Robert-a chu hetah awm char char tawh dawn tihna a mi? Memei'n a tih chuan Doctor Robert-a ka hre chhuak zawk a. Mahse Memei sawi hi chu a ni awm si lo. I nu Zuali sawi dan chuan a awm dawn a niang. A nu chuan a lo chhang vat a. Zothan, vawiin chu thenawmah chaw eiin kan kal vek a ngai dawn a nia, i hreh lo ang chu tiraw? Paten a tih chuan hnial ka tum zet a. I lo kal ve ngei ngei ngai lo awm a zahthlak lo, Nutei chuan a ti ve bawk a. Enge eng chaw ei khawm nge ka tih chuan Mama thianpa Brian-a nizan a lo kal kha i hria em a tih chuan Khapa hmel kha ka mitthla lo lang nghal a, mahse ka hriat thu erawh ka sawi duh lo thung. Nizana bengchheng deuh kha Mei Mei chuan a lo ti leh a. Mama ka en chuan kan thusawi chu ngaihven a awm pawn a awm lo, chaw chu ei mawlh mawlh a. Brian-a u kha lo haw a, chu chu hetah awm hlen tawh dawn a. A thla hual pah ni fawmin chaw eikhawm an ti deuh a, an chhungte hnai vai leh keimahni chhung chauh kan tam vak dawn lo. I lo kal loh chuan nuam ka ti dawn miah lo a nia. Mahnia heta ei lo rel kha chu a buaithlak a ti zui leh a. Hnial bik lo chuan ka kal tur thu chu ka sawi mahse a nihna takah chuan ka peih lem lo a ni. Chaw ka nei kham chuan mama insiam nghakin Sofa room lamah chuan mei mei nen chuan kan thu a, a va rei reuh e, a ngai ang tho in a rawn chhuak leh awm sia, mei mei chuan inchung lam en pah chuan a ti a, a hnu rei vak lo a rawn chhuk ve mai bawk a, a inchei nalh ve ang reng khawp mai. Tuemaw i hmu pah dawn emaw ni le? Mei meiin a tih chuan a nau chu phun nung nung a, Ka lang u tih pahin kawngkhar lam chu pan nghal daih a. Hnungah chuan kan zui ve vat a, Memei chu ka bulah kher thut a duh avangin motor hnungah kan pahnih chuan kan thu dun a. Kan bazar hmasa a, a hnuah kan leng kual a, thlalak lawm tih takah thla chu kan la deuh reng a. A changin mama kan hmeh tir a, peih loh hmel tak hian min laksak ve leh mai thin a. A changin kan selfie na a lo tel ve leh bawk. Nilengin kan leng kual a, ka var deuh uar mai. Dar thum velah chuan in lam panin kan haw a, kan kal kual nasa bawk a. Nimin lam ka motor chuanna ai mahin ka chau zawk mah. A nute chu thenawm an phei tawh anih hi, Memei chuan a phone khawih mawlh mawlh pahin a ti a. Mam, kan tlang ve nghal daih mai dawn mi? tiin a nau chu a zawt a. U Zothan pawi ti em? a tih chuan pawi ti chuang lo e ka lo ti ve vat a. Kan tlan zel a, Brian-a te in kawtah chuan kan ding ta ran mai. Dik tak chuan amah vang hrim hrim hian an ina kal chu ka phur lem lo a, a lo awm ve ngei awm si a, sual ropui si. Gate chhunga motor tlan lut a ti ding chiah chu motor atang chuan kan chhuak nghal a. Mama motor dah tha chu kan nghak deuh a mahse kan chhoh san thung. Step a kan chhoh lai chuan inchung ber leh dawttu khian mahni chuan an luah a, a bak hi chu midangin an luah. Memei chuan a tiin min hrilh zui a. Inchhunga kan lut chu pawn atang ai pawhin a pui a nia. Pui tak a ni, midang pawn lo awm nual tawh a, Nutei chuan min lo pan vat a. Hei, Zuali lo kal teh tiin nu pakhat hi hui a, hei hi nih hi kan pa u fanu Zothani chu tiin nu pakhat thau lam deuh lo kal chu ka Nutei chuan a hrilh a, A ni maw, a va hmel tha reuh ve. Min rawn chibai a, Nu Zual min ti mai rawh aw, nelawm zet hian a ti a. Nu hmel tha tak a ni, amah a zam bawk si. Lo thu rawh u, khawnge Joshua hi Brian-a nen an chhuak leh tawh man le? Nu Zualin a tih chuan, Mama chu kan bulah awm char char, u Brian-a nen an chhuak dun lo, Memei chuan a ti a. Awi, zing chawi kham khan a chhuak a, Joshua nen an chhuak aniang chu ka lo ti mai a. Khawi nge maw Roluahpuia chu lo kal leh pek le? a ti hlak hlak a. Taka Meme, Zothani hi i pi bulah va hruai teh. I nu hian tlabung a mi tia hrilh a, a lo phur khawp a nia. Nutein a tih chuan Memei chu nui var var a. Min lo zui rawh a tih chuan ka zui vat a. Memei chuan Peter a lu pawh tuak var vek tawh. Hmel fai vang mai bulah hian min hruai a. Hei hi nu Zuali nu chu nih hi tih chuan Peter chu ka en reng a. Memei chuan a bia a, Pi, hei hi U Zothani nih hi. Ka u naunu hnaih ang reng takah chuan a va ti a, Enga Zothani a? a tih chuan a bula thu tur hian min lo hui nghal a, Zothani mawi ni a? a lo ti ve leh a, Aw ni e ka tih chuan Tlabung maw kha a tih leh chuan ka bu nghat a, I hmel tha hle mai, keipawh i tlabung khaw chhuak alawm ka ni a lo ti ve teh daih a. A ni maw ka lo ti vat a, ka pianna khua lawm a tih leh chuan keipawh ka ti vat a, an han sawi belh vak tur ka hre hran lo. Kan khaw chhuahna mite ka hmuh hian ka lung hi leng thin tih pahin a nui a. Pi, kum engzah ngei nih tawh ka tih chuan enga a lo ti deuh heu mai. Kum engzah ngei nih tawh Mei mei chuan ring leng lo hian a lo ti a. Kum 77 pasarih tiin a nui var var a. A upat tawh nen a kum ngaihtuah chuan a la naupang takzet. A tawngkam te lah a la fel fai bawk si. Ring deuh deuhin be rawh, a beng hi tha vak tawh lo a, beng dar vuah a duh si lo a, Mei Mei chuan ka beng bulah chuan a rawn ti a. Pi, khawnge u Robert-a chu? tiin Mei Mei chuan a zawt leh a. Khawnge maw awm le? tiin ka pi chu hawi kual a. E, khi a lo chhuk mek alawm tiin inchung chhohna step lam chu a kawk a. A kawhna lam ka en ve chu ka mi hmuh vang chuan ka meng phawk kher mai. Ka hmu sual emaw ka ti hial a, mahse tak ngei chu ni bawk si. Doctor Robert a lo ni reng mai, mak tihna in ka khat a ni ber a. Mit tla lo chauh chuan ka lo en a, kan mit a intawng chiah chu ka hawisawn vat a, ani erawh kha chuan mak tih awm pawhin a awm pawhin ka hre lo. Midang awm ve ho chu a rawn be nghal bawrh bawrh a, kan thutna a lo phei chuan, U Robert, i induh ve khawp mai maw? Memei chuan a lo ti a. I lo nula tawh lutuk a, ka hai dawn che lawm. Tin Memei chu a rawn fiam zui a, Mambawi hei, Zothani nih hi Memei pa u fanu nia. Tlabung ami nih hi tiin a pi chuan Doctor Robert-a chu a hrilh a. Min lo en pain a pi chu en leh a, A nih, chu maw le, in khaw chhuak i hmu bawk sia. Nuam i ti leh awm mang e tiin a pi bulah chuan a thu a. Ka ngaihtuah let a, kan la inhmu fo ang a tih kha hei vang hi ni ngei ang. Thenawm lawk an lo awm reng a, pate te in tumah zawt lo a hre chat te kha hei vang hi nih ngei dawn hi. Tha deuh min hrilh ve mai tur a nia. Zothan hei ka tupa upa zawk Robert Rohluzuala nih hi aw tiin Robert-a pi chuan min hrilh a. Takah, Pu Rodawla i hria em? Tlabung a mi kha? tiin ka pi chuan min zawt leh a. Aw, hria e, mahse kan veng chu inang chiah lo, ka ti vat a. Za ang reng deuh hian a nui a. Pu Rodawla te nen khan kan nulat lai chuan kan inkawm nasa thin alawm a tih leh chuan han tui hnih vak dan tur pawh ka hre lo. Ka pi chu tlabung khua mi hmuh tawh hi chuan Pu Rodawla chungchang hi zawt ziah. I nulat lai chhas a ni chiang ang. Robert-a chuan nui chung hian a lo ti a. Aaa, Mambawi, chutiang an sawi ngai lo, tiin ka pi chu hmui hup meuh hian a nui a, a lai ve ngei emaw ni. Tara lamah a awm dan chu lawmawm tak zet. Ka pi chu sawi duh zawng te sawi puiin eng eng emaw ni kan sawi hlawm a, Memei pawh chu ka bulah thu ve reng a. Robert-a pawh la thu tho, a changin a lo tawng ve leh zauh thin tih loh chu a phone a khawih deuh reng thung. Ka nu hun ser hi kan hmang tawh mai dawn emaw ni le? Nu Zuali chuan a lo ti a. Ka pi chuan, Mamte hi khawnge kan hman san ngawt dawn em mi? Ka pi chuan a lo ti a. Roluahpuia hi chu aw, mi hi van tibuai thin tak phone a la duh bawk si lo. Nu Zuali chuan a ti a, Kan call chhin ange tiin Robert-a chu kal sawn a. Min hria anga awm duh miah lo chu ka thin a rim ve deuh ringawt a, nge nia min theihnghilh tak tak le? Mahse ka ring chiah bawk si lo. Nimin lawka inhmuh kan nia min theihnghilh hman lo hrim hrim ang. Kan mi sawm ho pawn lo thleng vek tawh nia, Nu Ziawli chuan an ti leh ringawt a. Mamte a awm loh chuan hun serh hman ringawt chu a rem lo, chhungkua kim loh chuan ka pi lah chuan a lo ti ve bawk si. U Brian-a hi a pi hian a duat sual a ni ber, a sual sual nen hian Memei chuan ka beng bulah chuan a lo ti a. Bullet ri vut vut kan hriat chuan kha mi chapo pa hmel kha ka mitthla a lo lang nghal a. Chu a lo thleng alawm tiin Nu Zuali chu a tho hluai a. Kei ka lo inhum ruh thung. Ka hmu peih lo takzet, a mizia, a awmdan leh a engkim khan ka pawi a sawi hi ni deuh tawp mai. Ka hlauh ang ngei ngei chuan kha chapo a ngei mai kha kawngkapui atang chuan a rawn pen lut a. Ka lo en reng a, Nu Zuali chuan eng emawni hi hrilh a. A hawi kual a, kan lam a lo en lai tak chuan ka lo melh ve a. Kan mit a intawng fu chiah min ei loh hmel tak hian ngeiawm zet hian min melh a. Kan thutna lam chu lo pan a, Mamte, hawh ka bula in lo thu teh tiin ka bula thu ka pi chuan a hrilh a, min lo melh zauh chung hian a thu a, ka pi hian a tupa chu a koh duat ang reng. Robert-a mam bawih a ti a, he misual chapo lutuk hi Mamte a ti bawk a. Memei nen chuan kan thutna kan sawn a, ka pi chu Robert-a leh Misual pa inkarah chuan a thu a, hun serh hmangtu tur a ding chhuak chiah chu saw saw an pa ber a nih saw Mei Mei chuan a lo ti a. Chiang deuh hian ka en a, a fapa te hian a tlangval lai chuan an tluk lo ngawtin ka ring, pa hmel tha tak a ni. Doctor Robert-a te thutna lam ka en chuan min lo en ve reng a, a mitmengah chuan sawi duh nei hmel a pu, kamis var thianghlim zet a ha a, ka hmu tha zual viau a ni. Ka mit sir za zek zek avang chuan Brian-a zawk chu ka en ve leh a, a rum zet hian min lo melh run a. Hmui phun hian thingtlang nu a lo ti pek a, kan hmel a mai mai chu a. Khami thleng kha zanin atan kan dah leh ang aw.